Chibayule Voin hiu kas ni som ni pali sang ni som ni panga nia tuna hian jing daruk lem nit som panga nia hei zola chuan hei thlasik rima nam tan kan tiang kan khoma var thla kan lo nei le ta jing ni chuk le khoeng vel po moi dang lam le ta khop mai la hrengai lo tan bar thla kan ti chu September October November December hi bar thla ti thina ni mizo ta chuanin chuan thlasik rim nam ti po hi thlasik alo hnaia koron vot tan deuh le boro ron moi taka ron lang thin hi thlasik rim nam kan ti thin chu ni bar thla lo thleng hi engvenge hlut hi kan lo ngai tu lo mai thaya mizo ta chu lo nei ei zong thin kan nia bar thla ron ni hi chuanin a tlang puin lo an zo to thina lo zo ti chu alan lo awa thayo kha an en kol kha puitling tan to a tin nim te atam zok chuan thlo thlu zo vek to ti na ni chuan bu min hun an ngak to thina ni bu ven le tikhan bar thla lo tlen hi chuanin ke min ram lam hna hin ha dam deuh to a lui kal le sapet te tiang khanin chome zongin chome dang zongin forest product te khatiang chi te zong khanin an mundang an peng thei to kha wang khanin bar thla lo tlen hunin mar lo le mem thin ni khawang khan tun nu thleng po hin mizo te hianin kan ngai lu em em ani heng hun lo thleng ani mo kan channel te min lo clear sa ka kan lom em em ani min lo like min lo subscribe sak ve don dia